Pathian kawina zarah zirlai pakuana kan zir leh thei dawn avangin Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Kan zirlai pakuana thupui hi Jerusalema inhnialna te tih a ni a. Kan chang innghahna hi Marka bung 11 chang 25 a ni a. Bible te kan neih chuan min lo keupui tur leh zirlai bu te min lo keupui tur en sawm leh duh a ni. Kan chang in kan chang in nghah nei kan chhiar anga tichuan tawngtai turin Pi Lian Mami kan sawm dawn nia. Marka bung 11 chang 25 Tin, tawngtaia in din hun apiangin tu chungah pawh thu pawi eng emaw in neih chuan ngaidam rawh u, in pa vana mi pawhin in bawhchhiatna te chu a ngaidam theihna tur che uin ti a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan Mami'n sawmsak rawh se. Amen. Amen. Lo tawngtai ang. Aw Lalpa kan Pa van ami, tun darkar ah zirlai pakuana te kan zir ho leh dawn a, khawngaihin a nihna ang tak leh zirlaina a kawh hmuh tum tak te kan sawi fiah thiam theihna turin i thlarau thianghlimin min rawn awmpui la, min luah khat leh tur che ni khawngaihna ka rawn dil che a. A sawitu te leh a ngaithlatu tanah pawh malsawmna leh hlawkna kan thlarau nun min chawm a, min tiharhtu A lo nih theihna tura mal min sawm sak tur che in engkim i thu ni se Lal Isua hming i khawngna ka rawn dil a che. Amen. Zirlai hi pawimawh thei viau mai a, a bul atanga kan lo zir lo a nih pawhin Bible Marka bu hi kan chhiar chuanin nasa takin a tanpui dawn cheu a ni tih kha kan han sawi hmasa leh duh a. Tun tumah hianin zirlai pathumna kha kan han thlir let chuan Marka bung hnihna leh bung thumnaah khan Isua a inhnialna panga chi nga te kha kan hmu a ni. Zirlai pakuana ve thung hi chuanin Marka bung 11na kha kan en dawn a. Chutah chuanin Isua hun hnuhnung lampang a hman hi Marka hianin bung ruk meuhah a lo ziak a. Kum thum chhung chuang zet mai kha bung sawm Ah, a khung leng a, mahse, a hun hnuhnung erawh hi chu bung ruk ah a ziak ve thung a ni. A ziak detail em em mai a, helai kan zir tur ah pawh hian ah Isua hun hnuhnung a inhnialna chi ruk te kha kan hmu dawn bawk a, paruk te kan ti mai ang chu maw? Kha kha kan hmu kan zir chho dawn a ni. Pawimawh leh dawt khawp mai zirlai chumi tang chuan zirlai kan Kristian nunah te zirlai pawimawh tak tak mai kan zir chhuak leh dawn a ni tih kha hmasain lo hria ila. Chutah chuanin tunkar kan zirlai tur hianin Pathian an do dal thin chhan te hriat tumin kan zir anga, tin thlarau sawmna hnartute thinlunga thusawi tur leh a pawnga puia Pathian an do dal ngawtna rilru chu An dah bo theih nan engtin nge kan tanpui thei ang tih te pawh chu kan ngaihtuah ho dawn a ni tiin zirlaiin min rawn hmawr hmuh a, chu chu tun karah te ngun takin kan en ho dawn a ni. Tin, Marka bung sawmkua kan sawi tawh ang khan helaiah hian kalhlen kut kan hmu a, Isua hun hnuhnung kha kalhlen kut hun lai a ni a, chu chu tun dinhmunah chuan March atanga April Hun chhung hi niin Jerusalem a Isua a luh thu kha kan hmu a, Marka bung 11 tang 60 hi nas kan sawi tawh ang khanin ngun takin nangni pawn in lamah Bible changa chauh pawh hi ngun takin in lo chhiar chuanin tuna tanga kan zir kan zir chho tur hian nasa takin hriatthiamna min pe dawn a ni tih kha kan han sawi leh duh bawk a ni. Sunday zirlaiah hian han kai chho ta ila, thupui ropui taka Jerusalem luh thu tih kan hmu a, Marka bung 11 ah khan kan hmuh kan en chuan thupui te a rawn dah a, khalaiah khanin ropui taka Jerusalem luh thu tiin a rawn dah ve bawk a ni. Chu chu helaiah hianin kan en chhoh tur chu a ni a, kha Marka bung 11 chang khat atang chang 11 hi a bik takin Sunday hian a rawn thlur dawn a, chu chu kan lo chhiar bawk chuan kan var pawh chho viau theiin a rinawm bawk a ni. Helai thawnthu ah hianin ah zirtirte a tirah khan sebeng sebengtung tu mala chuan loh va la tura a tir thu kan hmu a. A khami chauh a kha Marka hian a rawn ziak uar hle mai a, a rawn ziak detail hle mai a kan ti ang chu. Kan sawi tawh in Marka hianin Isua hi tu nge a nih tih kha a rawn pho chhuah Tum ngar ngarin a rawn zirlai hmasa lamah kan han zir chho char char tawh a, tunah chuanin Isuana tunge a nih a inthupna kha a nihna dik taka kha rawn lantir a tum tan ta tiin helai hian kan hmu a. Jerusalem kha lal a nihna angin a rawn a luh thu kan hmu a ni khalaiah khan. Sabengtung chu la turin a ti a, pawna a inthlung kha A inthlun lai chu phelh a, la mai turin a ti a, khalaia a thu kal phung a kha i Marka hian a rawn thliur nasat bik danah hian zawl nei a nihna a rawn prove duh hle niin a lang bawk a ni tih kha zirlai tang kan hmu a. Isuan a tirh khan a tirh ang takin thil an va ti a, tichuan Mite pawn engati nge in lak mai tiin an lo zawt a, kan Lalpan a duh ni tiin an chhang ang khan an lo kal tir mai an pe mai a ni tih kha kan hmu a, Isua khan thil thleng tur kha a sawi sa dap mai a ni. Chu chu zirlai hianin Isua kha zawl nei a nihna te, Pathian a nihna te a rawn tarlang chiang hle niin kan hmu a, tin, Markana a lo ziah kimchang dan hi helaiah hian zirlaiin chhanna pahnih a rawn siam a. A hmasaah chuanin kan tarlan tak ang khanin zawlnei a nih zia a rawn tarlang a, Jerusalem-a a luhna hi a tihzahawm leh zual sawt bakah chu chu Pathian duhzawng tak a ni bawk tih a tarlang a tiin pakhatna chhanna pakhatna a rawn dah a. Tin chhanna pahnihna erawh chuan he thawnthua a chanve Hma lam hi Sabengtunga chuang Lal chu Jerusalem khawpui chhungah a luh thu inziahna Zakaria bungkua, changkua atanga chang sawm nen a inzawm tlat a a ti a. Helaia Sabengtung chunga chuang ve tho hun kal ta Lalte bukhatna bungkhat chang 32 atanga chang 48 ah kan hmuh kan en chuan Lal Solomona ni turin Lal ni turin Solomona kha a pa Davida khan lalna kha pek a tum chuk chuk a ni tih kan hria. A tumna chhan pawh kha Adonijah khan lal a rawn chu vangin chu veleh chuan Lal Davida chuan Solomona kha lal turin theihtawpin ṭan hma a la a. Chutah chuan Lal Solomona chu Solomona chu kan ti ang chu lal ni turin Sabengtung chungah chuangin Jerusalem-ah a luh thu kan hmu a ni. Chutiang chiah chuan Isua Krista pawh hi Lal niin Jerusalem-ah khan a luh thu kan hmu a. Helai hian chatuan ngah fak phek zaruk 33 ah khan ti hian Zawlnei NGY chuan lo ziak a. Krista pian hma kum 500 velah Zawlnei Zakaria khan Israel-te lal lo kal tur thu a lo sawi lawk tawh a. He hrilh lawkna hi tunah a lo thleng famkim dawn ta. Hun rei tak chhung Lal a nihna anga chawimawina lo hnawl tawh thin kha tunah chuan Davida lal thutthleng luahtu tur dik tak a nih ang ngeiin Jerusalem-ah a lut ta a ni, tiin Zawlnei Ellen G. White hian a lo ziak ve bawk a ni. Isua Krista chu Lal ni turin Lal Davida chi thlah a Lal ni ngeia kha a thutthleng chu luah turin Jerusalem-ah Sabengtung no tumah la chuan lohna chungah chuangin a kal thu kan hmu a, chungah chuanin engtinge sabengtung chungah te khan puan an phah a, chutah chuan a thu a, tin a kalkawngah te pawh puan an lo phah zel mai a, tin a hnungah khanin mipui te khanin hei tumkau kan ti mai tun ang hunah chuanin khang te kha thliakin Hosanna tiin Isua hnungah khan an lo au dup dup mai a ni tih kha kan hmu a ni. Tin, Jerusalem hi a zauh lam leh a leilung awm dan hi tlem azawng han sawi leh ta ila, zirlai hian ti hian a lo ti a, tlang chunga awm niin tuifinriat zawl atanga teh-ah fit 2400 vela sanga awm niin tiin a rawn ziak a, chu chu kilometre Chuanin 740 vel a nih chu a san lampang chu. Chutianga awm a ni a, tin, Isua hun laia mihring awm zat hi 4000 atanga 5000 vel chauh la nih an nih hmel a, Jerusalem-ah awm te hi. Amaherawhchu chu he mi kalhlen kut hunah hianin hmun hrang hrang atangin mipui an rawn pungkhawm thin a, hemi tumah hi chuanin sing linga lek ni tawh lovin a ai tam fe a nih erawh chu a rinawm bawk a ni tih kha Zirlaiin a rawn sawi a, tin, helaia kal hemi khawpui Jerusalem hi acre 250 vel niin mahse biakbuk compound leh a chhe vela kha chu acre. 37 vel zet a zau a ni thung a ni tih kha zirlaiin a rawn sawi bawk a. Chutiang chuanin Jerusalem a biakbuk hmun chhung leh ilo hi a lo lian hle niin mipui tam tak pawh an leng thei niin a rinawm bawk a ni. Tin, Isua i khawchhak lam atangin a lut a tih kan hmu a, hlai Olive tlang atanga a rawn chhuk Pathian biakinn tlang an tih mai rawn pantu rangkachak kawngka ah a rawn lut a ni tih kan hmu a, he rangkachak kawngka hi tunah chuanin brick an rem khat vek tawh a tiin tunah chuanin zirlai min rawn hrilh a, chu chu Isua hun laiah chuanin rangkachak kawngka tih kha a ni tlat mai a ni. Kan sawi tawh angin Isua Jerusalem a luh a luh dawn khanin Hosanna, Hosanna tih kha a ni a. Hosanna tih chu tunah chhandam rawh tih kha a ni a. Amaherawhchu chu tun hnu zelah hianin Pathian chu fakin awm rawh se tiin kan lo hmang ve leh ta thung bawk a ni tih kha zirlaiin a rawn sawi a. Tunah pawh hei Isua kalhlen kut a rawn thlen chhoh chuan Hosanna, Hosanna tiin kawngpui te kan zawh thup thup thin a ni lawm i? Tumkau te kha kengin tiang khan kan au dual dual thin a, chu chu heng hun laiah pawh hianin an lo tia kha tunah hian kan en chho mek a ni a. Isua hun laia Isua lal a nihna tur anga Jerusalem a luh hi a van ropui dawn em tih hi ka mitthla han suangtuah ve mai mai a. A ropui dawn tuk a ni, a khati hun lai vela lo awm ve, lo au ve tu nih kha a hlimawmin a nuam dawn lutuk a ni. Tun dinhmunah erawh chuanin khatianga ti vut vut tura tih erawh chu kan ni tawh chuang lo na chungin hetia Isua Krista ualau taka Jerusalem a luhna hi Marka lehkhabu pumpui deuh tho a Isua'n a zawh luih hram hram kha a lo ral ta a tiin khami A inthup hram hram na kha a lo ral tunah a lo ral ta tunah chuan Lalten an lo tih thin dan ang chu tiin ualau takin Jerusalem ah a lut ta a ni. Pathian biakinah chuan a lut phei ta nghal a, a ti a. Biak buk chu a va pan ta nghal a, chutah chuanin an hawi vel thuak thuak a. Nimahsela Bethany lampangah riak turin an chhuak leh a ni tih kha kan hmu a ni. Chuvang chuanin Isua Krista hianin A hun tawp dawnah hian a lalna chu mipui hmuhah khan a tarlang a ni tih kha kan hmu thiam thei bawk a ni tih kha Sunday niah hianin min an hmuh thiam tir a, zirlai atangin chu chuanin kan Lal Isua Krista chu Lal a ni ngei a ni, zawlnei a ni ngei a ni tih te a thihna tur leh a paltlang tur hi min hmuh fiah thian thiam tir em em a ni tih pawh kha kan zirlai atangin kan hmu thiam bawk a ni. A lawmawm hle mai, tungkar kan zirlai hi a inzawm vek mai a, tunah khanin Bethany khua Isua a kal thu kan ngaithla zo chiah a, Bethany leh Jerusalem hi mel thum Mel hnih vel, kilometre thum vela inhlat a ni a. Tichuan, i Thawhtanni-ah hian Theipui Hauhlum leh Pathian biakin thenfai thu tiin thupui a rawn dah a. Tah hian Marka bung 11 chang 12 atanga hnih ruk chhiar turin min ti a, hun inneih chuan inchhiar turin kan ngen cheu a. Tunah Bible innei nih chuan lo chhiar nghal turin ka rawn sawm nghal duh bawk cheu ni. Tah hian Bethany atanga I Jerusalem pana an rawn kal khan, kalkawngah khan Isua kha a ril a ṭam a ni ang. Bible hi kan chhiar lawk anga tah hian Theipui kung hnah nei hla takah a han hmu a, a rah ka hmu dah lo maw tiin a va kal a. Tin a va thlen chuan a hnah chauh lo chu engmah a hmu lo va, Theipui rah hun a ni lo reng a. Tichuan Isua'n thing chu A bia a, Tuna chinah kum khuain i lakah tuman rah ei tawh suh se, a ti a. A zirtirte chuan chu chu an hria a. A thil tih hi a mak ang reng ka ti a. Chutih lai, chutih rual chuan heta kawng laka theipui ei tura a inbeisei hi mi huan te pawh a ni mai thei a, ruk ru ni mai lo maw tia ngaihtuahna te pawh awm thei a ni. Amaherawh chu kan zirlaiah pawh khan a rawn sawi chiang em em a, Leviticus bung 14 chang kua te, bung 23 chang 22 leh Deuteronomy bung 23 chang 25 te kan en chuan mi a rilṭam chuan ṭhenawmpa huan emi grep pawh ni se, buhfang pawh ni se. Thei eng thei pawh ni se, ṭam hnem atan ei a thiang a ni, ei phal a ni tih a lo inziak a ni. Chuvang chuan Isua thil tih hi thil mak chu a ni lo. Amarawh chu a hau ta vak ringawt a thin a rim kha. Theipui rau hun ni lo bawk si khatiang a hau kha Isua tih atan chuan a inmil lo, a mawi lo hle angin a lang ta ro maw? Chutih lai chuanin hemi hnuah thil tih phei hi chu a mak lehzual a ni. Chu chu enge kan tih chuan Temple-ah ran inthawihna tur atana, hman tur atana ran chi hrang hrang an zawrhna hmun a awm a, chu chu zirlaiah khanin hetianga temple hmuna ran chi hrang hrang zawrh phalna hi Kaiafa in thu a lo pe a ni tiin a ziak nghe nghe bawk a ni. Tin, a bik takin he hmun hi Zentel te tual zawl an tihna hmun a ni a. Chumi hmun a va thlen chuan Isua chuan a va en a, a va luh khanin khat mi hmuna ran chi hrang hrang zuar te, sumdawnna chi hrang hrang lo tu lo tih te kha a hnawt chhuak vek a ni tih kan hmu a. Tichuan he a hnawh chhuahna chhan hi enge kan tih chuan ri nuai nuai awm lo va ih rawngbawlna kha that taka a chhunzawm leh theih kha beisei vang a ni tih zirlaiah khan kan hmu a, a thil tih hian Pathian biakin enkawltute thin chu a ti rim hle a ni tih kan hre thei a ni. Mahse a thil tih tenawm tak avanga anmahni zilhhau nan thuthlung hlui thu pahnih a rawn la chhuak a ni. Hengte hi pawimawh khawp mai a, engatinge Isua hian tih loh tur a tih atana mawi lo tak mai a tih leh tih ni china mak tak a ni ka rawn tih tawh kha a chhan tha tak a lo awm ve a ni. Pakhatnaah chuan Pathian biakin chu mi zawng zawng tan zentel te tiamin tawngtaina in a ni tur a ni tih Isaia bung 50 paruk chang sarimi kha rawn la chhuak a ni. Tawngtaina in a ni tur a ni tih a nih laiin sumdawnna hmunah an lo siam a, chu chutah hian nat takin a rawn sawi nghal bawk a ni. Puithiamte erawh chuan sawmhmangte tawmkhawmna pukah an siam ta zawk niin a sawi bawk a ni. A tawngkamte pawh hi a na a, a zilhna te pawh hi a na khawp mai a ni. Amaherawh chu a thusawite hi a dik bawk si a, puithiamtena Sawm hmangte pukah an hmang a ni tih tawngkam hi Jeremia bung sarih chang 11 atangin a rawn la chhuak bawk a ni. Tin, hemi tlai vek hian Isua leh a zirtirte chu Jerusalem an chhuahsan leh a, Bethania chuan an haw leh, an kal leh ta a ni tih kan hmu bawk a ni. Tichuan, a naktukah chuan Bethania atangin Jerusalem-ah an rawn kal leh ta a. Chuta kalkawng an kal lai chuan Isuana a hau theipui kha a zung thlengin a lo ro vek a ni tih kha an hmu ta a ni. Ka tan hmuh khan Peteran engtin nge a tih tih chuan Isua hnenah chuan, Rabbi enteh, theipui kung an chhia i lawh kha a thi zo ta, a ti a. Tin Isua chuan a hnenah, Pathian ring rawh u, ti tak meuhin ka hrilh a che u, tu pawh hetiang he tlang hnenah hian lo insawn la tuifinriatah lo inpaih rawh ti a, a rilrua ringhlel lova a sawi chu a lo thleng ngei ang tih A ring apiangin an sawi ang apiang chu an hmu ang tiin a sawi ta a ni. Tah hian thil pawimawh tak mai chu kha zirlai eng nge kan zir chhuah tur tih chuan ringtute hian rinna kan neih tak zat a pawimawh a ni tih he theipui kung a hau chungchang ni hian a rawn inkungkaih tir ta daih mai a ni. Tin, nichina Bible chang ka rawn chhiar atang khanin eng nge Isua'n zirtir a tum kan tih chuanin He thil thleng atang hianin Isua'n tawngtaina leh ngaihdamna chungchangah zirlai pawimawh tak a zirtir phah ta a ni tih kan hmu thei a, chu chu enge ni awmzia ni ta ang? Heng thawnthu pahnihte hi Marka ziaka kan hmuh leh kan sawi thin thawnthu inluh thelh kan tih a ni a, a awmzia chu tuna ka rawn sawi tak hi thawnthu inluh thelh Marka ziaka kan hmuh palina a ni a, a awmzia chu enge kan tih chuan Mi in ang tak ma pahnihin thil in ang lo tak thu in kalh tak an sawi a ni thei. A nih loh chuan mi in ang lo tak mi pahnihin thu in ang tak an rawn sawi a ni thei a ni tih hei hi thawntu in luh thelh a tih awmzia kha ka rawn sawi nawn leh duh a ni. Tichuan tuna theipui hauhlum chungchang leh Pathian biakin thenfai chungchang hi inzulna an nei a ni. Isuan theipui a hauhlum leh biakin in thenfaina hian Thil inkalh tlat a ni a ti bawk a ni kan zirlai khan inzulna chu an nei a mahse a inkalh bawk a ni maw? Nimahsela tah hian thil Thinrim thlak leh runthlak ber ta chu enge kan tih chuan puithiam te khan Isua kha phiar ruk an tum tlat hi a ni a ti a ni. Chuvang tak chuan Isua hianin hrilh lawkna ang chiah a he inthawina an lo neih thin, biak bawka inthawina an neih thin tih tawpna tur ni bawk si, tih famkipna a rawn thlen tirna tah hianin a rawn ti lang chiang em em bawk a ni tih kha kan zirlai khan a rawn sawi a. Chutiang chiah chuanin kan nunah leh i nunah khan Isua'n enge thenfai ngai a neih? Pathianin enge thenfai tur nangmah khan a neih? Keimah hian enge thenfai tur a neih ve tih kha kan inzawh pawimawh ta nih chu. Chung thil te chu engte nge nangmah a lo thleng thin tih kha mahni theuh inzawt turin kan han insawm nghal a ni e. A lawmawm hle mai. Thawhlehni zirlai kan lo zir chhunzawm leh nghal ang a. A thupui te rawn dah hi tu thuin nge heng thil hi i tih tih a ni a. Marka bung 11 chang 27 atanga 33 thleng kha i Bible nen i lo lang i lo chhiar dawn nia. Thawhlehni zirlai chu khami thuah khan kan innghat dawn a ni. Zawhna in a rawn tan a, hei hi Sakhaw hruaituten Isua hnena zawhna an thlen chu eng nge ni a, chu zawhna chu engtin nge Isua'n a lo chhan? a ti ni. Hun a rei lutuk lo nan ka rawn chhiar tawh dawn lo va. Isua'n biakinn a thenfai zawh takah tukah khanin, biakinn tual bawkah khan hemi sakhaw hruaitute khanin Isua kha an rawn chapchar leh a. A hmania thil tih kha tuna thawhtanni zirlai kan ngaihthlak ang khan a hmania thil tih kha tu thuin nge I tih tih kha an rawn zawt a ni. Hetia an zawh chhan hi thu dik tak an hriat duh vang ni lovin amah hi Lal Isua kha phiar an duh a, awh hnawk an lo tum vang zawk a ni a. Pathian thu a ni tia a chhan dawn chuanin thingtlang thingtlang pa ve mai mai mistiri mawl ve mai mai hian chutiang thuneihna chu a nei dawn lo. Tiin an awisak dawn chuang si lo va, mihring thua ti a nia a insawi a nih pawhin mi a tiin an hnawl tho tho dawn a ni tiin zirlai min zirtir a ni. Nimahsela an thangkamah khanin Isua'n a hmu thiam vek a, enge an rilruk, enge an thil tum tih kha a hrethiam vek a. An thil an zawhna te pawh chu anmahni an zawhna an chhang a nih chauh loh chuanin Lal Isua hian Chhan bik a tum miah lo a ni, a ti a ni. I Marka bung 11 chang 32 leh 33 te kan chhiar chuanin khatah khan chiang takin a inziak a ni. Lal Isua'n ti hian a zawt a, He ka zawhna hi min chhan phawt loh chuanin ka chhang bik dawn lo che chaw u, a ti a ni maw? A zawhna chu hei hi a ni, Baptistu Johana baptisma kha Pathian thu nge ni mihring thu zawk tih khan a zawt a, chu veleh anmahni zawk chuan Isua thangah khanin an lo awk zawk ta a ni tih kha an inhrethiam a. Khatah khanin ih mihring thu ni kan a tih dawn chuanin Johana kha chu zawlnei tak takah khan an lo ruat hlawm bawk si a. Pathian thu a ni an tih dawn chuanin Isua thangah khan an awk tih kha anmahni khanin Ih, an inhre chiang em em avang khanin ih ti hian an sawi ta a ni, kan hre lo tiin an chhang ta ringawt mai a. Tichuanin ih hei hianin Isua tanah pawh khan an zawhna kha chhan duh lohna chance kha a lo rem chang ve leh ta chiah mai a ni. Marka bung 11 chang 33 kan chhiar chuanin Lal Isua'n ti hian a lo chhang a nih kha maw? Kei pawhin tu thuin nge heng thil ka tih ka hrilh bik lo vang che u a lo ti nih kha. Tin, Marka bung 12 chang khat atanga chang 12 kan lo chhiar leh ang a. Isua'n an zawhna kha a chhan duh lo hnuah thil a sawi chu enge ni? A tehkhin thusawi hianin enge ni a entir tiin zawhna kha kha kan lo en chhunzawm leh ang a. Tehkhin thu kha a sawi leh ni Lal Isua khanin grape huan leh grape neitu leh grape huan hlawhtute hawhtute chungchang kha Isaia bunga pawh khanin kan chhiar chuanin khatah khan kim chang takin kan hmu thei bawk a ni. Mak deuh mai chu hetia kan in kha grape huan a inhlawh fatute kha a neitu hnenah hianin pek let leh an tum miah lo thu tih hi mihring zawng tak pawhin han ngaihtuah ila kan hnathawk te ih tehkhin tanah kan inluah tute pawh ni se kan inlum an lo luah ve ngei a inluah man min pek tum miah lo khan an awm ve thei tlat mai a ni. Khatiang kha. A awm ve thei tlat mai han ti ila ka sawi sual deuh hlek ang a, ih mahni han inchan ta ila kan hnena awm te kan hnena thawk ten khatianga kan in luah man te kan in man an luah man te min pek si loh chuan a thinur thlak dawn hle mai a ni. Chutiang chu pek chu sawi loh a chan ai la tura a tirh chhiah hlawh te pawh chu an lo vel a, an lo ti hlum bawk a, a tawpah phei chuanin ka fapa hi Ka fapa hi tir ila an lo za deuh hlek mahna tiin a fapa a va tir leh a, chu pawh chu hei hi lo that ta ila a chan tur ai zawng zawng kan ta tur a ni mai tiin a fapa tak ngial pawh chu an lo tihhlum sak leh ta zel a nih kha. An ngaihtuahna hi a makin a rapthlak em em mai a ni a, a atthlak ngawt mai tawh. Chuvang chuan an chunga hremna thleng ta te pawh hi An chan tawk chiah reng a ni tiin zirlai hian a rawn ziak a, chaw a ti ve ngang a ni ka ring a helaia tawngkam hi. Enge khalaia Isuaina tehkhin thu a rawn sawi hi a sawi chhan tih chu sakhaw hruaitute hnenah vaukhanna urhsun tak mai pek atana hman a duh vang a ni a, an kawng zawh mek te chu hmuh chian em a hmuh chian em avangin in lam let thuai se tih kha a duh hle a ni. Chumi eng atang chuanin he a tehkhin thusawi hi hmangaihna khat vokhanna a ni tih a lang a. An tan hian insiam thatna, an chunga rorelna lo la thleng turte an pumpelh nan khua la tlai lo a ni, a ti a. An zinga thenkhat hi chuanin an sualte simin an insiam tha ang a, Isua pawh an pawm bawk ang, a ti a. Chutih laiin insiam tha miah chuang lo tur te pawh chu an awm ve tho bawk a ni tiin zirlai hianin min zirtir a ni. Keini te pawh hi eng nge kan eng lai hi nge siam that ngai, eng hi nge kan paih bo ngai tih kha mi mal tin te i kan lo inbih nawn leh theuh dawn nia, khati zawng kha thaw leh ni kan zirlai kan zir theih te chu a ni e. Nilaini zirlaia kan kal nghal mai ang a, a thupuiah hian Sorkar laka leh Pathian laka kan bat te tih a ni. Marka bung 12 chang 13 atanga hnih sarih chhiar a, eng thil te nge thleng he bung leh changah hian tih leh Isua'n eng thu tak nge a lo zirtir tih zawhna a awm a, chu chu rilru ngaihtuah chungin Bible chang ka rawn chhiar tur hi kan ngaithla ho dawn nia. Ka rawn chhiar hmain sakhaw hruaitute hian Rom ram awptu lakah emaw, Juda mipuite lakah emaw Isua hi thiam loh a chantir theihna turin kawng chi hrang hrang an zawng a ni kan tih thin kha. Tunah pawh hian engtin nge Isua tawngkam atangin kan awh thei ang tiin zawhna dang an rawn siam leh ta a ni. Marka bung 12 chang 14 ah chuan, Tichuan anni chu an lo thlen chuan a hnenah, Zirtirtu mi dik tak i ni a, pawisak chuan tumah i nei lo tih kan hria. Tumah thlei bik lovin, tih tak zetin Pathian kawng thu i zirtir thin a ni. Kaisara hnena chhiah chawi hi a thiang nge thiang lo, kan pe ang nge pe lovang, an ti a. Ani erawh chuan an ver vek zia chu hriain an hnenah, Engah nge mifia? Duli mi han lak ula ka lo en ange a ti a. Tin an rawn la a, tin ani chuan an hnenah, Hei hi tu lem leh tu hming nge ni? a ti a. Tin anni chuan, Kaisara an ti a. Tin Isua'n an hnenah, Kaisara thilte chu Kaisara hnenah pe ula, Pathian thilte chu Pathian hnenah pe ta che u, a ti a. Tichuan mak an ti nasa em em a. Sawifiah tur pawh awm lo ta rawh, a chiang em em a ni. Isua a nawh theihna a dik takin he hun lai hianin chhiah pek chhiah pe duh lo chu Rom sorkar danah chuan dan bawh chhiah an ni. Chuvang chuanin Isuain chhiah pe suh u a ti a nih chuanin dan a bawh chhiah a ni tih a man kha an tum a ni tih kan hrethiam awm e. Mahse Isua hianin Kaisara thil chu Kaisara hnenah pe rawh u. Pathian thil chu Pathian hnenah pe rawh u a tih takah chuanin i Kaisara hnuaiah, Rom hnuaiah, sorkar hnuai awm an nih avangin sorkar dan chu an zawm tur a ni tih kha a chiang em em a ni ta ro maw? Tin, Rom sorkar enkawl leh venhimna hnuai awm an nih avangin sorkar hnuai an tih tur chu an ti tur a ni tih kha kan zirlai rawn sawi kha ka rawn sawi nawn leh duh a. Chutih rual chuanin I chatuan nghafak phek 671 pakhatah khan zawlnei chuan ti hian a lo sawi bawk a ni. Sorkar dan kan zawm tur a ni kan tih rualin Nimahsela a ti, an chenna ram dan te chu tha taka zawm tur a nih rualin an rinawmna hmasa ber erawh Pathian hnenah an pe zel tur a ni. Pathian dan nen a inkalh loh a nih chuan kan zawm ang a, Pathian dan nen a inkalh a nih erawh chuan Pathian dan kha kan ngai pawimawh zawk tur a ni tih kha zawlnei pawn a lo ziak a ni. Chu chu ringtu zawng zawng tena kan hriat a pawimawh hle in ka hria. Tin, kan zirlaiah hian he thu an sawi zawh hian inhnialpuitu dang a nei leh ni chu chu tute nge kan tih chuan Sadukai te an ni ve thung a ni. He inhnialna chungchang erawh chuan mithi te thawh leh chungchang a ni ta a. Sadukai te hianin Sadukai te hi puithiam pawl an ni a, anni hian Mosia bu panga kan tih te hi Bible ah an reng a ni. He Bai he Mosia bu panga ah hian mithi thawh leh chungchang pakhat mah inziahna a awm loh avangin Sadukai te hian mithi thawh lehna hi an ring lo a ni. Chuvang chuanin ih he Sadukai te hian zawhna an rawn zawh a hi a tak tak thil ni lovin Anmahniin an rawn phuah chawp thun thu atangin zawhna an rawn zawt niin a lang a, chu chu kan zirlaiah pawh khan a rawn sawi chiang a, ih Mosia danah chuanin a ti, Unau mipa hlir pasarih an awm ta a, upa berin nupui a nei a, fapa nei miah loin a boral ta a. Mosia danah chuan fa nei miah lo a an boral a nih chuan, fapa nei miah lo a an boral a nih chuan a nauin a nupui chu a rochun tur a ni a ti ta. Chutiang chuanin a nauin a nei a, a nau pawh chuan fapa nei loin a thi leh a, a nau a te leh a chhang chuan a nupui a nei leh a, ani pawh chuan fapa nei loin a thi leh a ti zel a tichuan an vai chuanin an thi ta a ni. Tawi zawnga kan sawi chuan an zawhna tak chu enge kan tih chuan thawhlehna hun a lo thlen khan Unau pasarih te khan nupui an nei theuh si a, tu nupui ber nge ni ta ang tiin Isua kha an zawt ta a nih chu. Tah hianin zirlai tha tak mai kan zir thei bawkin ka ring a, Isua chhanna atang hian Pathian lehkha thuin a sawi chu sawi chhawngin Pathian thil tih theihna ropui zia sawiin a chhang let ve ta a ni tih. A hmasain thawhlehna a Pathian thil tih theihna chu a sawi phawt a. Kan zirlaiah khan vanramah chuan nupui pasal inneih a awm tawh dawn lo tih a sawi bawk a ni. Tichuan, thawhlehna thurin hi Exodus bung thum changkhat atanga 22 kan en chuan kan hmu a. Pathianin amah chu Abrahama te, Isaka te, Jakoba te Pathian a nih thu a sawina hi tanchhana hmangin a dikzia a sawi leh ta bawk a ni, a ti a. Isua ngaihdan chuan heng chang ten an sawi awmzia chu Abrahama te, Isaka te, Jakoba te kha an tho leh vek dawn tihna a ni. Pathian chu Abrahama te, Isaka te, Jakoba te Pathian a nih si chuan tunah hian thi rih mah se thlanah an awm reng thei dawn lo, an tho leh dawn a ni tih a rawn zirtir ta a nih chu. Tin, mi tu emaw in Pathian thil tih theihna i hria em tiin zawt ta che sela, enge i chhanna ni anga, engate nge chutiang chuan i chhan ang tih zawhna hi nang leh kei ina kan chhan tur a ni dawn a. Pathian thil tih theihna chu enge, engte nge ni anga tih kha mahni leh mahni theuh kan lo inzawt leh dawn nia tih kha Nilaini zirlai tih tawp nan ka rawn hmang nghal a ni e. A ropui hle mai. Ni nga nia han kai ve leh ta la, thupek ropui ber chu ti a ni a. Marka bung 12 chang 28 atanga thumliah khan kha thu inchhang kal vela kha kan hmu a ni. Chanchin tha Marka ziak hianin kan zir tawh chinah khanin sakhaw hruaitute zingah a tam zawk chuan Isua hi an hua a ni. Amaherawhchu helai chang kan rawn sawiah khanin Isua duhsaktu, thu dik zawngtu, lehkha ziaktu zinga mi kha kan hmu ve leh bawk a ni tih kha hmasain kan sawi duh a. Tin, Jerusalem-ah phei chuanin he Isua inhnialna hi a thleng nasa thin a ni tih hi a dik lehzual a. Jerusalem-ah pawh biakbuka hruaitute zawng zawng pawh khanin an inkil ṭaih a, an inhnial deuh laih laih a, an lo sawi ho ṭhin a ni tih pawh kha kan hmu tawh a, a hun kal ta ah khan. Helaiah lehkha ziaktute zingah tam zawkin Isua an duh lo a, an huat a, inchhang awh tir tuma theihtawp an beih laiin. Pakhat hi chuanin Isua kha lo tan ve tlat thung a ni. Khati laia lehkha ziaktu tam zawk ten an huat laia ani lehkha ziaktu ve tho ina a lo tan a hi a at thlak viau lo maw tih te ngaihtuahna a awm thei ang a. Ral khat atanga lo thlir a lo inthiar filim daih zawk awm tak a nih laiin Isua hi zawhna pawimawh tak mai Bible-a pawimawh ber te zinga mi thupek ropui ber mai chu a rawn zawt chhuak ta a ni tih kha kan hmu a. Marka bung 12, chang 28 a tawp lamah khan ti hian kan hmu a, Thupek zawng zawngah eng hi nge ropui ber tiin a zawt a tih kha kan hmu a ni. Chu chu Isua Krista chuanin direct a han chhang mai lovin heta Juda sakhuaina an lo rin thurina kha Shema an tih mai Deuteronomy bungruk chang li atang chang nga mi kha a va la chhuak a ni. Thupek zinga ropui ber thinlung zawng zawng, thlarau zawng zawng, rilru zawng zawnga Pathian hmangaih tura i pumpui Pathian i hmangaih tur a ni tih kha va la chhuakin Isua hian ti hian a lo chhang a chang sawmthumnaah khanin an en leh ta ila. Marka bung 12 chang sawmthumnaah khan, Lalpai Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni tiin a han chhang hmasa phawt a ni tih kha kan hmu a. Mahse Isua Krista hian a lain a duh tawk mai lova, a pahnihna, a dawttu hei hi a ni, Nangmah i I inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni tih hi hei ai thupek ropui zawk reng reng hi a awm lo tiin a chhang a ni tih kha Bible changah kan hmu a. A pawimawh khawp mai tawh he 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 thu hi. Thupek zinga ropui ber chu hmangaihna. Kan zawng zawnga Pathian kan hmangaihna hi tluk hi ro aia ropui awm lo a ni tih hi helai atang kan hmu a ni. Pathian hi ka hmangaih tawk em? Pathian hi engtiang chiin nge ka hmangaih tih zawhna in lo innei ve fo mai thei. Chumi chhanna chu a tehna tur te pawh he tuna kan sawi tak Marka bung 12 chang sawmthumna leh chang 31 a mi kha In chhan, i zawhna chhanna a ni thei a, tin, i zawn mek chhanna pawh a ni thei bawk dawn a ni. Tin, hetah hian kan awm leh awm lo atangin Pathian chu kan hmangaih tak tak em tih a kha chhanna chu a awm bawk dawn a ni. Pathian hmangaihna chu ti hian han inzawn leh ta ila, i thinlung zawng zawngin tih hi han en chho dawn ta ila, thinlung zawng zawng kan tih chuan keimahni Pathian kan dah pawimawh hmasak lohna tur a min dahtu zawng zawng dah tha in Pathian kan hmangaih hmasak a ngai tihna a ni. Chumi nih loh chuan Pathian chu thinlung zawng zawng hmangaih ah kan inchhiar thei lovang. Kan sum leh pai a ni emaw, kan hun leh kan tha kan theihna zawng zawng ah hianin Pathian tan kan pe hmasa ber em tiin mahni kan inzawt thin tur a ni. I thlarau zawng zawngin tih kan han hmu leh a, kan theihna keimahnia awm a, he kan nunna hi thlarau nunna leh Pathian thlarau thilim pawlna atang hian Isua hi kan hmangaih tawk em? Tin, i rilru zawng zawngin an han ti leh a, kan ngaihtuahna zawng zawng hian Pathian kan hmangaih em? Pathian duh dan zawngin kan ngaihtuah em? Mite thatna turin kan ngaihtuah em? Nge mite tha lo, thatna tur lo zawng kan ngaihtuah em? Tih te kan inzawt leh dawn a ni. Tin, i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni a an tia, chakna zawng zawng hi enge aniang? He kan taksa a kan theihna awm ve zawng zawngin Pathian hi kan hmangaih tur a ni a ti. Chuvang chuan helai pali a rawn sawi thlak te hi a pawimawh a ni. Kan rilru, kan thinlung, kan thlarau, kan chakna heng pali te hi keimahni awm a nih tlat avangin he mite tel lo chuanin mihring kan tling lo a ni. Heng zawng zawng belh khawm hi mihring kan nihna chu a ni tlat mai a ni. Tin, a dawttu tia rawn sawi hi nangmah i inhmangaihin i vengte pawh i hmangaih tur a ni tih hi Han ngaihtuah chiang leh ila, mahni kan inhmangaih tluk hian midang hmangaih hi a harsa thin a ni tawh. Mahse Isua Krista nunah chuan heng hi ama nuna awm a nia, tuna a hun hnuhnunga a tarlan tum mek mi zawng. zawng chhanchhuahna tur atana a maina a tawrh tura kha helaiin a rawn sawi famkim em em a ni. Isuana a sawi hi ama experience a sawi ni tih hi a chiang em em mai ni bawk a. Chu chu Calvary Cross-a a thihna khan a tilang chiang em em a, amah a inhmangaih angin a vengte mi zawng zawng a hmangaih a, amah chu indah thain mite tan a nun a pe a, engtin nge Isuan a tih? Miin a thiante tana a nun a pek a liam a hmangaihna nasa a awm dawn a mi? a ti kha. Amah hian a thiante tha a thian tha te tan nun a pe a, khawvel tan nun a pe a, chutiang tluka hmangaihna nasa chu a awm dawn chuang a mi he khawvelah hian sum leh pai engtiang a nasa tam pawh mi lo pe pawh ni la i hmangaih lo thei tlat tho a ni. I nunna meuh mai an tana i hlan ngam chuan hmangaihna a nasa hle a ni tih kha helai hian kan var pawh thiam bawk a ni. Heng zawng zawng a sawi hi Isua Krista ah hian a awm famkim vek a, Thinlung zawng zawng a hmangaihna te, thlarau rilru chakna zawng zawng a hmangaihna te hi Isua Krista atanga neih theih a ni a, amah a awm a nih avangin kan duh ve tak tak a nih chuan Isua Krista kan neih mai kha a pawimawh dawn ta a nih chu. Kan sawi tawh angin Leviticus bung 14 chang 18 ah khan kan hmu a, kha nangmah i inhmangaihin ang bawkin i thenawm khawveng te pawh i hmangaih tur a ni. tih kan hmu ang bawk khanin midangte tana luang chhuak tur kan nihzia kha Isua hian min rawn hrilh nawn leh bawk a ni tih kha kan hmu a ni. He zawhna zawttu lehkha ziaktu pawh hi Isua'n dik takin a chhang a ni tih kan hmu a, Isua tawngkamah hian kan hmu a, chang 40 Marka bung 12 chang 34 nah khan kan en chuan, Tin, fing takin a chhang tih Isuan a hriatin a hnenah chuan Pathian ram i hlat lo ve a ti a. Chu chumi chinah chuan tuman thu reng reng an zawt ngam ta lo va tiin kan hmu ta a ni. Isuan a khatianga a chhanna kha lehkha ziaktu pawn a chhanna kha a dik a ni tih kha A rawn sawi fiah ve leh bawk a ni tih kha Bible changah khan chang 30 pahnihna te thum thumna te ah khan kan hmu a kan chhiar tawh lo vang. Chumi chu Isuan a chhang let ve leh na kha tuna ka rawn chhiarna kha a ni ta a. Chuvang chuanin he nun dik tak mai nei thei tur chuan kan sawi ta ang khan Isua Krista nunah Kan intuk luh, amah kan intuk luh a ngai a, chuta tang chauh chuan mite hnena luang chhuak thei tur te, mite tana kan nun kan hlan ngam theihna tur atan pawh chuan chu chu a pawimawh dawn tlat mai a ni. Pathian hmangaihna kan awm em? Pathian kan hmangaih em? Kan nun hi lo thlir ta ila, chumi ah chuanin chhanna fiah taka kan hre lo a nih chuan Isua Krista theihtawpa nei thei turin, a hnena intulut thei turin chan kan la theuh dawn nia tih kha ni ninga ni kan zir lai kan zir theih te ni sela. Khati zawng kha tunkar chhunga kan zir lai kan zir theih te a ni a, tluang taka tha taka kan zir theih avang Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Kar leh zirlai sawmna kan inhmuh leh theih kan inbeisei a, kan thupui tur hi, Ni nunung te tih thupui hmangin kan zir ho leh dawn a ni a, Pathianin kan awm hmun theuhah min kaihruaiin zirlai sawmna kan inhmuh leh theuh theihna turin malsawmna Pathian kan chungah min vur theuh rawh se. Amen.